Ngai te unaute inngeih diala khâwm hi avacha in avanuam lu a hriak Chutah Khabe hmula luang Arona Khabe hmul ngeia luang a kawrfual hmawra luang angkha ani Hermon daifim tlangtea tlachin ang hi ani Chutah chuan LALPAN malsawmna thu ape Kumkhuaa nuna tur chu Ngai te unaute inngeih diala khâwm hi avacha in avanuam lu a hriak Chutah Khabe hmula luang Arona Khabe hmul ngeia luang a kawrfual hmawra luang angkha ani Hermon daifim tlangtea tlachin ang hi ani Chutah chuan LALPAN malsawmna thu ape Kumkhuaa nuna tur chu